ka channel a hian thon thu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka no pang thon thu chi hrang hrang ngai nom tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngai nom tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna kan thon thu ngai thlak tur chu graph kelpa pathum te ti ani malai hian kelpa pathum hin oma tlang panga inti thau turin an kalla an pathum hin chu graph ania tlanga lon tur konga chuan lei zo tur hi a oma chu lei hnoya chuan million bel so fashion mai hi a chenga amit te chu khleng tiat tiat a lian ania a hnar te chu thuk thaina chen zeta sei ani boka ama saberin kel no pangber graph chuan lei chu azo chu lei chuan trip trap alo tia 12 million mel chetak chuan tunge ka lei do akal aron ti chur maya chu kel graph chuan osin takhian o kima mole kelte ber graph kania tlang panga khian inti thau turin kakal dona ti na changa troll chuan dol zo tur chen kalokal done atile chur maya chu kel chuan oi chu tiang chuan min tilul su ke chu ka telu tukania longhak de ulokla kel paragraph milai alo kal le donania chu ke ai chuan alian zok te ania atia troll chuan ani chuan kal ta che atia anu loka kel paragraph an milai chu leizo tu chuan lo thleng bele ta lei chuan trip trap alo tia chu bele troll chuan tunge ka leiron zo atile chur maya kel paragraph milai chuan o kema kel paragraph panina kania tlanga inti thau turin ka chodor ni atia ani chu a o asin velem lova troll chuan tuna ezo turchen kalo chodor nia atia chu kel chuan oi nilul love min e lo sham ro kel paragraph dang local hun lo hak lokla ani chu alian zok fe nia atia troll chuan ole ani chuan kal ta che atia ma se chuti lai tak chuan kel paragraph lian ber chu alo thleng chia chuta ani chu ari bik em wang chuan lei chuan ring fashion hian trip trap ti in ari tilutuk chu arum vel dura troll chuan ring le teng takhian tunge ka leiron zo a aron tile ta chu kel pa o teng cher chhuai mei nei chuan keima kel paragraph kanie ti in a changa troll chuan ei zo tur chen kalo kal done atia kel palian ber chuan a thalom local te che fei pani kania ibeng atangin imit mu te kha kalo kher chuak nge chu baka rod lung pani kania i taksa le i ru zong te kha karot don ani atia chu kel palian ber soi chu ania chuta troll pan chuan thok phea akipani chuan mit te chu apir chuaka ataksa le ru te chu asibung noi maya me ala chuan a theluta tlang lama chuan a chho ve ta chuta chuan kel pathum te chu an hanin ti thawa anin lama an hona lama te chuan a kalpon kal nei theilowa thawna chuan lu chilem lo ta sela chuan tuna po hian an la dam mai theini kha zong kha ne